thiam lo chan a la om lo ziak tu sang te Ronald rom bung riat chang som thum pakhat atanga som thum pali chung thua chuan enge kan soit angle pathian kan lama atan chuan tu in nge min do theyang ama fapa nge po zu alova kan za a aya petu chuan thil zong zong po at honin min petel lovangem ni pathian mi than te chu tu in nge he kang thiam chan tir tu kha pathian ani si a tu in nge thiam lo chan tirang thi a kha Krista Isua chu ani si a ani thole ta zoka pathian ding lama oma min soi sak tu boka kha ani thiam lo chang to mi hring te tan pathian chuan thiam kan chan na turin afa pamal nei chhun chu aron hlan to ani kha pathian in thiam a chan tir to hi tu ma in thiam lo an chan tir thei to lo ama berin thiam min chan tir to ani nima asela kan thiam chan na Krista chu kan ring lova keima ni fel na manga thiam chan kan tum emo suala kan la om reng ani chuan thiam lo kan chang zo kang mitam zok hi chuan kan thiam chan na Krista rin ai chuan kan mu le khoi thei thila te hian in nga na kan la zong fo ani si a heng khovel le achunga om te hi boral lo tur pakhat ma a om si lo an boral ruala boral ve mai tur vek kan ni ani si a ma se lalpa ring tu ero chu thima sela chatuanin akianga kan cheng don ani chuta chuan nuam zong zong chenin hlim top om lovin lalpa kianga kan om kum khwa to ang thiam lo chang to ten kan thiam chan na Krista nei lova ring lo te ero chatuana ngai sak turin kata kang dila chuan pain an la om vek don ani chu huna kan kal lo na tur chuan pathian chuan min hmangai em awangin kan sual man hu tur chu afa pathi na chuan min ron tlak sak vek to a ama a chuan minung kan lo ni to in pathian ma ama ring tu te chu thiam changin kan lo om to ani kum sang ni liam to a Krista thi na chuan mi zong zong sual ngai dam na aron peto ani kha ngai dam to nun chu lo nun pui to ila thi na boya om le tur kan ni to lowe fel na le sual na hian in zom na anei lo ang bokin pathian le setana te hian in zom na anei mi lo chu wang chuan kan lum emo kan vot emo alo ni anga lum lo lo hi kan nun na tur ani lum si lo vot si lo thadeu ro emo sual deu ro a om thei lo pathian ta na kan nung ani lo chuan setana ta na nung kan lo ningal mai zok kan dam na Krista a kan om hi pathian in min du na ani ang nge in Krista a omin thiam changin ilo omang u lal Isua thisena leivek to kan ni a sual na hian kan chunga thu anei to mi alo keima ani hian Krista chu nolin thiam lo kan chan na tur zok sual boya om hi kan thlang mai zok thin ani sual boya om te tan nun na a lu ngai na a om lo ti chu kan revek si a chu wang chuan at hona nun na min petu kan lalpa Krista Isua rinna omila thiam lo kan chan na tur hian sualin in tibol lo le to lovang u hetiang taka ro pui le hlu kan chan dam na hi kan thla tham chuan hrem na hi chu kan phu ve reng ani to anga
tlan chuana a om to lovang ma se tu po Krista a om to chuan thiam lovin a om lovang kan taksa hi thima sela rorel tu chu ama ani tat awangin chatuanin akianga kan nung to zokang rom bungriat chang khat le chang ni chuti chuan tuna zong Krista Isua a om te tan chuan thiam lo chantir na re a om to lo Krista Isua a nun na tharau dan chuan sual na le thi na dan ta chu miti chuak to si a lalpan malsom chawro se